buồn hun mikol midang lam ran cheva bung thum na ziak tu zela boy tlung ran cheva chuan reimoi tok a han nga le hnu chuan thoma om tak lawa chuan a reite a avom thluk tak pa tukhuma a reite bur ngurmai chu phoi dok zokin rang tak chuan zolbuk lam chu apan ngal zata khua a han hoi chuan thing changwar hun a hla to lo ti a hra thiam thuaya zolbu ka thlen chuan thom nei hau lovin bo bela chuan bokliam ngal thuain a u nen an mudun thin na lam chu thim jinga chuan pan ngal zatin a u mui chu han hupin a bengbula chuan ka u chewa melmaten kan khuan huale tlangwalte amalte te in an mui hupin kai tho ngal ro kein kan valu pale kan pasal tha ku rang rima kan kai tho wange tlangwalten thoman nei turan nilo a han ti sap sapa a u chu tho phan po nei hau lo chuan aron thu hlol maya ati tur chu hai hau lo chuan an u naw chuan tlangwalte le valu pa pasal tha te chu an han kai tho ta veka valu pa soi buanga chuan khaile chewa nangle I thian ten lal in chunga lal le achung te hello han veng ta ula tlangwal te hi amal te te in chuak se kho hualin in nai te te a tran kho I han tum te ang raw te hian khoen tran tira chet an tuma ang hle mai a han ti chuan ran che wa chuan ku buang kei ka unen hian lal chu lo han thong tho ta ula keile ngura le biak lian a hi chuan khodai kan lo wa vel thunga nge a han ti chuan khodai lam pan chuan thom nei hau lovin an pathum chuan bo bel bo liamin an pil bo thuaya ro nge nga chuan ku buang tero le ti in lal in lampanin an wak chuak ve ngal zat mai boka tlangwal te chuan zolbuk chu amalte te a chu sanin an khodai lama mel ma te ma chon thei tur chuan an in siam rem fel de vek to ti chuan khuan masa a khuang ta thliaya ran che vale tlangwal somli vel zet te chuan tui khur thlang lam tlang sam bukara tang chuan an khodaya ral tam fe mai ron tol lut tran mek te chu an hnung lama tanga nor tur chuan an hel ve mek boka buan hun khodaya chuan ral tam fe chu buan hun khopan chuan an ron lut ta dum maya pasal thakual kai fapa phothira chuan chimlam khanga chuan tlangwal somthum vel nen tranan kho veran mai boka pasal thakual kai kap thang vunga upamin chuan tlangwal somthum vel bok nen an kholulama puk lian taka chuan nunaw te chu an hruailu diam to boka an in ka huna pui ngai lam pui thei turin an in ring ran mai bok nen chu jing ni mor lo lang du ta chuan ngalbual khobo ar pau chi te lia khu vek khop chuan buan hun khowalu pa soi buanga silai chu apuak khok taroi mai le chumi rual deuh tho chuan buan hun tlangwal rual te silai chu apuak ta tur mai le melma te khoton tir ron thleng te chu an thal top hlom hi ani ber mai ran sewa chuan anaw te ho chu han hui zavin melma ten an khotlangwal te an kap let an buai em mai lai chuan ran sewa le tlangwal rual mi somthum vel te chuan melma te chu an hnung lama tang chuan thom nei hau lo chuan an han thur ta ngau mai le buan hun khoron be tu ta chuan an ti fu hau lo mai le kholama tanga ron kap ten an ron ka lo poin an thal ngau mai chu makan ti hle maya chu mel malam ruai tu chuan a hre thiam thuai do na an ria ta wang chuan ran che vale tlangwal somthum rual ta chuan an hnung lama tang chuan an ron bo ta huk mai le mel mate ran che vaten an pom sil ti an riat rual chuan kholama tang chuan buan hun khotlang wal rual tam tham tak te chu khuai raw ang main an mel mate lama chuan an rita huk mai le mel mate chuan buan hun khotlang wal rual huai sen tak te le che jei em mai te an han hu chuan an ham hai ve hle mai buan hun khodai chu in sual thomin akhat tamup mup mai le chung melma an king pui te ne tu zok ni tuma in beime te thom mup mai kara chuan silai apuak le dum thina
จุงเมลมาละตำทำอังเร่งตักเตชวนบวนมุนคดหลังวาลรัวเตจูอันซูมอังงตันนิลาวตีจูอันเสียงตะเลไม่เล่รานเซวเล่เบียกเลียนะงูเลียนะปัสสาวะร่างสิมาเต็นเมลมาเตอันหันปมศิลาเมลมาเตอันหันสุดลังเซ็ตไม่จูเมลมาเตจูอันเฮกเขาเล่ไม่เมลมาเตชวนอันคมิงอันสาละจังชวนจุงอันมานี่รอนใบตู้ตะขัวตะจูอันเรเทตัวลุงกอลขัวลัลหาวซิงขัวเล่ตุยอาฟาปาปัสสาวะสัตกุลเล่อาฟาปาหัวรุมาหัวรอนทกชวกอันนี้พอทีระเลจะโชนะหัวงามาเตจูอันวางไล่หุนะเมลมาอันเบโตเรงอันจันหูดานอังจีนจันมุนระมินเมลมาเตจูอันสามก็ด้วยมายาปัสสาวะไล่กุงอโปอันเอาเตตลังวาลโรลทาร์ชัวคลิมมีสมทุมรัวลจวนจังเล่เหล่าในเหล่าเจ็ดเตจูรอนหูขอมินเมลมาเตจูอันรอนดิมเหล่าบักสักไม่เสียปัสสาวะมิงอินชาเหล่าไม่สัตกุลจุฟรานเซวัชวนปันดิงนัลินอากาลกงเมลมาเหล่ามัดชนตูเตอเปียงจูเนโซเลรังตักชวนอัทลตกตบปาเรงาโอฟิยทรักไม่ชวนสัตกุลปัสสาวะมิงชาลงามินิชวนบวนมุนเกเตพอทีราฟปาฟรานเซวะฮิมินรอนปันงาไม่หมดจูอิริลกะเลาพอร์เตยังอาหันติเวตะเล่าไม่เล่สัตกุลันจูโออาเรียนนัลมอาหันหอยชวนหลังวาลจวนจางตะกินอาคัวเล่ตุยหลังวาลรัวเตอารอนทัลตบไม่เล่รังตักเล่นุยสังจุงอาสัตซกไม่หันหูชวนรูมงุตินรานเซวัจูแขกรวยจุงชวนตลานจุงินอาปันตะบวนมายารานเซวัจวนเลามุวัตินไขโอเมลเชปาจุเล่เลากัลตักเตเล่กะเลาเฟียมังเซตีอินาเลางักตะเตวไม่เล่อาบุลมายาอมอาอูเราเงงัดชวนเซวามีอานิเลาโมพุงโจลเตโปอังกตีถ้ารุยในเจกไม่เทฟิมคุรังเซอาหันติชวนเซวัจวนอามอลอังอินารอนบ่บวนไม่ชวนอีเมลแลไม่อามองตามากะเลาลับเรปังเออาหันติชวนเราเงงัดชวนกัลเกียนเดวปัดชวนอินูกะเลามิดเมียงเอเสียงรางเลารวยไม่เตหิอันอมาเหล่าทีเนอาหันติชวนเซวัจูอาบุงตาสุติไลชวนสัตกุลจูอารอนเทงเวงาลซีอาฟรานเซวัจูรอนจวนจกินฟรานเซวัจูอาเลาอินเฮร์เรตาสัตกุลาบรัวกะจวนการไลตักชวนฟรานเซวัจวนอาเกอาชวนอาเลาเป็ดเฮ็ดไม่จูปัสสาวะอินชาลรัดกุลจูอัตลาบกคุบทอร์มายาฟรานเซวัจวนอาเลาทอหุ่นจุงงากรานินมิมอลป้าเฮยอิมัดชนฮีเชียงอโมอิโตเตกะโปสักมาเจเฮียนอินโคลัมปันินตานงาลังเซกะจูอังเซสุเตียนีเราชวนอิลูฮิซาลามะกะคายเทนโนลนิมัยอาหันติชวนจูปัสสาวะชวนกะทัดดอนเซตังวาลอีทิงเอยังตีอินมูมัลในเราเล็กชวนอารอนโบตะบวนมายาฟรานเซวัชวนซัมเจ็ดชวนอามันรัวจูอาเลาดังเลวจกมายาอาโตปัดชวนอานิงตะเดอุงเออาหันโบเลดเจ็ดไม่จูฟรานเซวัชจูมูนมอาทิงเฮียลมายาฟรานเซวัชมจูอดังเซงตังังเลวตีเรียดตักชวนสัตกุลลูจูอเปรตนอลมายาอันเมลมาเตหูจูหันดิ้งไทยอันอมตาหูลงไม่เล่ฟรานเซวัชวนตลังวาลสมรัวเวลจูรัวอินโคดายอันเวลกวลงัลถัวยาตลังวาลดังจงเตอรอชวนโคลัมปันวัตินมีปุยโปปูกจังะรอนชัวกินอันโคตลังวาลมีเองโมซาที่เล่เลียมเตจูเซงหอยินจูมีตุกชวนไอมาจงจูอันเพบวยสังลมาตุกชวนไอคำชวนตลังวาลรัวเตจูรอนทกชัวเลอินเมลมาเตรวงจูอันลูจูสาลามาตารินอันรัลทวมจูละคอมเวกินอันโคตลากลำขามาชวนอันไปเลียมเงามายาอันหันอินไปชวนโซฟาคุณนายโกเทเฮียลาหลังวาลหูปอจูอินติฟาอินโคชูงาชวนอันหาดำเวตวังจันเรียคำชวนลัลปาชวนอาคปัสสาวะเตเลวาลูปาเตจูลัลอินชูงากูโคมินรวันเรลตมับไม่เล่ลัลปาชวนแห่งกันโครอนเบงอตูเตเฮียนเองหิงเออันรอนตัวเอ
eng wanga kan mutui lai cheng rang le nam sen ne na min lo huak mai nge an ni le he khua hi aphu tok chu pek ve nge tha in ka hriani a han ti chuan pasal tha te le lal upa te chuan an lo pom tlang hle maya phothira chuan lalpa yu pa te ne na in thutluk na angin ke ni i khotlang wal le i khua le tuite hian ma kan lamai tur la ni kol kil to pa mi te po run ngai se kan pan tlau mai tur la ni chuan a han ti chuan lal savunga chuan ole nak tu ka fun pui erin atuk le khua aron en huna pasal tha ran che wate u naw le a thian te ruin pasal tha rang thima le valupa minglian ate tlangwal somruk ruin chuakang cheu faisa in keng ur deuh don nia he khua hi kan khua tanga zan som riak kal ngai te mewa hla ani awang hian in torat sel hle po angai ani ti in redon nia silai ken tur nei thiau han thlang chuakula in silai ron hon bak eng ma dang hon angai love silai kan ngai ro chuan khotor hlel om to kan ni thei ti hi in revek don nia a han ti chuan an ro rel chu an zo ani mai awang chuan valu paten zolbuk lama chuan rammut thu an lal in chunga an keu chu an tlangwal te beng thria ta puang tur le kal tur te thlan chu chu a tha an ti tlana wang chuan zolbuk chu an pan thuaya zolbuka an thuti tluk dan an han puan chuan tlangwal rual te po chuan chu an khoron be tu te chan let vat an du thu chu an lo soi ve long hlom boka valu pa chuan khaile nulari min han leng dar ula a han ti chuan tlangwal te chu an chuak dar ta sanga buan hun khuaten lungkol lampana rammua an chuan ani tura chuan chunga tur ni pui chuan buan mun khotlang chu aron bi le ta du ka chu ni chuak eng moi taka chuan chung tin te chuan an tlangwal te ma thina in thla azar le don ti hria in chung ko then khat te chuan an fa te damin an hule to kher lo thei ti hria in chu ni chuak chu an tan chuan lau thong le ril ru ha renga hun man ni le nani tu rani ti chu tu han soi kher ngai lo chuan a chiang reng mai sia buan mun tlangwal rual rammu tur te chuan thei to pa an mania an in puat cha awang chuan zuan jang tlang tak chuan tuk thuan ei khama man mo lo takin kot chualam panin an chuak zut loma ran chewa te unaw po chuan thei to panin buat sai na chu alo thon mai luan ral tham ral mai tir tum lo ni om tak chuan phur tak le lu zo va chuan kot chualam chu an pan ve va a kot chuan va thlen chuan ran chewa chuan a thian biak le na lo thu wang to chu han pan nalin lompa zanriana ingai zong emo min ti in min ko chung to su o a han ti chuan an lo nui dar loma kalturang ang te an kim nu chuan pasal tha lai ku nga chuan khaile lam hlakal tur kan ni awangin muang lovin i han chuak vat tiang u a han ti chuan buan mun tlangwal rual te chu in fiam bor chung le ti bor chung chuan an khuwa buan mun khuwa chu an chu san ta du amaya tlangwal rual the tho an ni tlana wang chuan cha chun fa khun chuan an khoraman pel na chu thui takani to a an valu pa chuan khaile tlangwal te u cha chun han barila chumi zo ria buk sul na tur kan mel pareng don nia a han ti chuan changel na te phain chofun chuan that ngal sok loma cha chun an han bar zo chuan vaibel te cholmuan pa chuan an han chuang kaya vaibel beng khat an han zuk zo chuan valu pa te chuan khaile malam pan leng o tia an han soi chuan buan mun tlangwal rual te chu thau sungin lungkol kholam pan chuan an kal le tangat ngat maya thui fe an kal nu chuan korte kiang mun rem taka ria mun sualin buk pani mi som thum vel ve amut theina tur chu an han zar lai laya tlangwal pathum ram chuakin an te chuaka buk sual tu te po chuan tlai lam to taka chuan buk po chu anin pe vele ta rama thim hlim chuan an ram chuak te chuan sakhi le sangal haron honin sachan chuan an buai lai laya
tlangwal chung zat chu an in dai suo bok nen chuan sako chung le sachek nen chuan zanria chu puar takin an bar tlang ta buk tuala chuan tlangwal rual te chu thu khom thrapin valupa te ho chuan tun mathil te an soi lai maya ran che wa chuan chung anu pa te thu soi chu alo ngai thla khiau maya chung an soi zinga chuan aril rulu em tu om tatlat mai le chu ngo chu khoi lai a nge a omanga eng tiang ngo cha le ro pui nge ani ang chu ngo a chuan eng thil nge in thupang le ti chu a suang tu na thin lung lu tu ber chuan i tatlat mai zan rei tak thleng an ti lai nu chuan valupa chuan khaile imuang u miang kan lakal thui don si a kan mutha dam ma a thang a han ti chuan buan mun tlangwal rual te chuan mei puya thing rol ngekin an mu ve ta thui loma an kal chau bok nen kar lova tui takin an sing ve ta thuaya buan mun tlangwal ten zan som zet kar konga hun an mana an mut nu chuan lungkol khoram chung an dai lut tran ta pol hlom ran rana in thenin thom in hre phasi in mu phasi lo chuan an in zui dia zela tlai ni tlak dona chuan lungkol khodai mai chu thleng ve lolin valupa chuan khaile hei khuwa chu kan thleng chu ni tamaya mun birulaya hlom ran te in i han tom bori photila khowar dona kan che chuak don nia chu a thaberin rin om a han ti chuan pasal tha pakhat chuan mi in ringlo be thut mai ai chuan kan ai o mi pani in kho chung han lut sela chuan lal le tlangwal te chu in ring turin han hriat tir sela chuan kan hlau zia le kan ngam zia han tar lang te se in zanu fakhua lek laka hian buan hun khua te kan dol hlei lo nge phim khur le thom dim takin mi som nga in kho chung lam in beyanga abak zongin nung lama min be tum an omem ti kan en ngal bokang a han ti chuan pasal tha te chuan kaile tunge kho chung lama chuan han lu tang le an han ti a ran che vale ngur lian a chuan kan thian dunin kan han lu tanga silai thom om chuan in ron bo huk to mai tur la ni an han ti a tlangwal rual te chuan han kal to u ma se phim khurang cheu an han ti chuan ran che wa te thian dun chu kholam pan chuan lawan nei lo ti hriat tak chuan thoveng le in fiam bor chuan an lut dun ta thawa ran che wa te thian dun chuan lal in kot an han thlen chuan ran che wa chuan lungkol lal pa hei buan hun tlangwal te in chung lui phalem le thupoi mo kenga lokal kan ni e a han ti chuan lalin chung atang chuan buan hun tlangwal te enga ka khuin ron kai ngam chule ti pa chuan kong khar chu ron tol hong dorin silai kengin upa pakhat chu aron pen chuak chia chu ran chewa kut chu a phezoka chulal upa chu a roka reite bur ngur chung chuan luka chuan atlu thum ta dup maya ran chewa chu rang takalal luka puya zuan kai zok pa chuan lalin chunga chuan alum lut ngal topa alum to pa chuan ron ding ngal zokin akut king ni chuan achem le a rei chu aron hum chuak wa mai boka lal le upa te chuan chu tlangwal an mani ron pan nai ru mai tu le truan rang zet chu lo en ka ho chung chuan e khai khonga in min nun te un tlangwal kan thiam lo ani e an lo ti chul maya ran che wa thin rim lak lo chuan lalpa chu a han nek pai dor maya in va in lu kalama son chuak ro u a han ti lai chuan khokot chualama chuan silai ron puak uarin nu naw mang ang tre thom le trap thomin a khat nga la ran che wa chuan an kai za a tlo thlep nok lomin lal le upa te chu a han thing thit tira lal le upa te thing thi chu ran che wa chuan a silai a tin betin in silai puakin hong hi in siem tuna chuan heng kan khotlang wal te hi ke chuan in lalin atlangwal te thu apelawani chuan ke chuan top turin katidon hau lovania in chowa in chou chuaka han tur te u a han ti chuan lal chuan katlangwal te u top ro u kan tlome buan hun tlangwal te u a han ti law lova
buồn mun khốt lang val te la ka chuan engan ang don lo ti a chiang hle mai chutia lalin top tu ra a awawang chuan an han top ve ta a chuti chung po chuan lungkol tlangwal rual chu thi an lo om nual man to a pasal tha rang ri ma chu ron lang ve thuin lal chu han tham kang lopin mel dur khai chung chuan hetianga in nuk le ta duap jok chan chang le tur si chuan engwangin nge kan khua kharun in ron tum a han ti chuan lal chuan ka thiam lo wani e khonga in zangai te u a han ti a pasal tha rang ri ma chuan kan ngai dam nan che I khotlang walten an silai zong zong ron la khom sela nangin idarbu han la ro a han ti chuan lal chuan a khotlang walte chu a han hril hriat hnu chuan an silai le lalpa darbu chu an ron la khom ta a lal hmena chuan zanina hian I khua zanria kan ei dona chu wangin I sial le vok han tal ro chu chu kan ngai dam na che ani ti pomang che khodang lal ang ni ila chia khua kan siam nge yang cheu ma se savunga khua le tuiten kan ti ve ngai lo le ya in van nei ta hlau zunia a han ti chuan lal chuan adar bu chu ui mel taka en wang wang pa chuan in lal chu ngai dam ka dil tak meu meu rualin a khotlang walte min ngai dam na po ka ngen tak meu mewe tuna hian in du chuan khua hi in ching dar vek thei ti po ka hai lo ve ma se in zangai na wang chawin ka khua po a himani si hi a han ti chuan ran che wa chu aloner saka lungkol khua zanria an bar hnu chuan ran che wa te chu nitlak hnu a chuan an kholam pan chuan an chuak ve ngal thuaya ran che wa chuan hnu chu dolin a beng chu a chirenga nakina chuan ran che wa chuan pasal tha rang ri ma hna chuan parim khalal khan thin lung takin in chirna anei tlat lovin ka ria chu wang chuan film khurphot te ang u a han ti chuan rang hrima chuan ani karinge ni e film khurtlang phot te ang u a han ti a ran che wate thian dun le tlangwal pali te chuan nu dalin an bengan chit ba ka an hnulam thlirin an khomuang lui zela khothim chian tak tak ma chuan meicher tur te in puat cha ngalin an phesang sanga nakina chuan riana na hun rem tak chu an chuang chuak ta hlol maya pasal tha te le valu pa te chuan khaile ta hian zan ria I han tum tlang te ang u tlangwal pali te khan ral han veng ula kan mun na mun tur hi I han sing sa felang u miang a han ti chuan tlangwal te chuan pheta sang sanga an han in pe nu chuan mei pui chep hluin an ti ti nak hloma pasal tha rang hrima chuan khaile hei kan kho chu san tak te khan min ron pal thula tu ma me pui en pha ka mulovila a thang a han ti chuan mi pathum te pali te in ain kopin hun rem thim china chuan thun na tur an han ro man sapa chutia an in pe nu chuan tu ma chu beng cheng siam lovin an mu hil ta thui hloma ran chewa mu hil lai chu ti har zok tu aom le ta tlat mai le anom na korte bul hawau kam le lama chuan thom omin a hreta tlat maya mei pui chu arem thiep to awang chuan khua chu athim kher mai le nga la ran che wa chuan chiang le zuala a han ngai thlak chuan mitam fe in an ron hual ti po a chiang thei ta thuaya ran che wa chuan abul lokamu a u chu han kai harin ka u ralan na ye pasal tha te han kai thote a han ti chuan ama churang takin thim zinga chuan awak bo hmal thuaya ro nge nga po chuan an walu pa te le pasal tha te a han kai tho nu chuan midang zong chu thom dim tak chuan anin kai tho ngal vek boka ran che wa bo thu ro nge ngan a han sei chuan pasal tha te chuan khaile pani te te in I han in sem dar veng o thim zinga ni awangin melma ten minron bo ani pon khoming chal tur o a han ti chuan tlangwal rual te chu an in then dar ta sang loma ran che wa chuan a hreite hum ko wa chung chuan a hmalam chu film khur le thom nei hau lo chuan a pan dan dana ran che wa chuan a hma loka chuan thom a hreta tlat mai le a hma thom chu a han ngai thlak chian chuan mi hring thom nge nia a riat awangin zoite te chuan a han hnai hriu hriawa chung mi hring nia a riat te bul lok awathlen chuan
a hriat chu a sual lo ti hriat takin thing nge nga lo thu ping chal mai mi pahnih chu a han hmu ta a ran chewa chu zoi muang a han in siam remin a han in pe hnu chuan chu mi pahnih te chu ngun takin a han mel le khiawa akut veilama mi a hreite chu a han vom dok chuak ta zok mai le chu tlangwal pahnih te zinga pakhat chuan a roka hreite ron lut thoya wang chuan abul maya thu a thian pa chu a bo nok maya chu pa in a thian pa in a ron bo thut mai chu ham hai taka a thian pa taksa a han dap chuan a thian pa roka hreite lo in thia lu nguruna atanga thiron in hor hok mai chu zuk khoi fu in amakti a han hoi chuak chi mai chu abul maya chuan tlangwal in khai thli zai zoi loading reng chu muhman vuain ma se a murei lo chiang kher mai le alu chu a thlok son lop hiani ber mai chuti lai chuan corner lama chuan natuar chiau tur le silai ri a in zui ngal zat maya chuta le buan mun tlangwal rual te chuan an mel ma te tom na chu chian khatin an karon ta sia mai le silai fung an nei tambok nen sulai ram re le khohar tak mai chu chengrang au thom le natuar chiu vong thomin a khatta lungkol tlangwal te khan ran chewa te kha an mu phak lo lama an khua an chu san ve le zui ngalin ran chewa te ria muna nan sina an silai lak let le ngei tumin thei top chu in lau thu ngei chuan an ron zel hi lo nia ma se buan mun tlangwal te zinga chuan mi chung nung bik tura khuanu ruat hriat na mak danglam tak mai nei a omti an hriat lo na chuan an tan in chira in lam let le thei to lo na ngen mu chuan alo muak ta sia lal ngei po chuan eng tin tak buan mun pasal tha te lo let le chu han tur zo ta angmo ran chewa chuan chu melma te silai rik na lam chu akwal thei ang bera han helin an hnung lama tanga a han mu thei chuan an lo tam hle ti po a hre thei nga la chet an lak fu lo ngat chuan an vai nan mang thei ti chu chiang khat hle chung an melma te chu an hnung lama tanga ve kualin amalte te chuan athur ta ngau mai le ran chewa chuan lungkol tlangwal te chu a hnaya piang te chu an hnung lama tang chuan athur ta ngau mai mi engemaw za athur man ti chuan melma te chuan an silai da in an ron bo ta huk mai le chu zan thim tham hnuaia chuan ming chala aw lau le kho ming chal thom kara chuan natuar thom tre vong le chemin khagri sok thomin ngopui chung chu akhat zota chu zan zet chu a khoi khuwa zok po in mangchia atan po a an du lo le manglam po a an man ngai hau lo chu alo thlengin an tong ta sia tlangwal tam takan thi in nu le patam takten an fa te sunin mitui nen hunan mangle nge don sia chuin do na zan thim cha takara chuan in lom ton na le in mangai na in ro rel lo ti chu hai chi animal silova buan hun khotlangwal rual te han thu hnuai mai tur chuan an theina in alatlin lo ti hriat takin buan hun tlangwal rual te chuan an melma te chu an thal phok hi ani ber mai ram hnuai pikara po chung enkol na kai ruai na tha alo seilian tlangwal te chu ding changzo ka tangin buan mun tlangwal te chuan an melma te chu an wa chap thingki mi hi ani ber mai chu tiang renga melma be thiam tlangwal rual te chuan rei an melma te chu an beilo chiang kher mai le lungkol tlangwal rual te chu mi som thume mo chau an ding to a lungkol walu pa chuan kan tlome buan mun tlangwal te kan zoom sual tak meu a cheu a han ti chuan pasal tha rang rima chuan lungkol tlangwal te le buan mun tlangwal te in kara chuan ban ron phar vatin khoi khuale tuite nge in nia hetiamin ron thon tak mai le a han ti chuan lungkol walu pa chuan thil ni dan zik tuak a han soya buan mun walu pa te chu an lom lo hle mai le khuaron eng sela kan le leang zan in ro chu i han ha dam phot teng u an han ti ta ka chuan
zan zat ve laoma chuan thahnem ngai taka mutum hanom ma se mutchu aharan yange a then te chuan mai pui bula chuan in so ngongin helal lu hi ikhai mayang u min bum ve lamo lo ti tun tok la an bo lo kol lo en tran tir chuan buan hun tlangwal rual te chuan lungkol lal chu ngai dam na sang beratan chua tum chuan lungkol kholam chu an pan le ta dia a khodai an han thlen chuan an mi man tlangwal som thum vel tur te chu mar huai tirin an vai chuan kho chung chu an lun ngal vek boka lal in kot an han thlen chuan valu pa le pasal tha rang hrima te chu lal in chunga chuan lun ngalin lal chuan ron nuk chu rang nge mai le valu pa chuan lal nai sai lo ti in han beng thuai maya lal fanu khual thangi le lal nu suak nguri chu tlangwal te chuan dim lo bak sakin lal tuala chuan an ron chai thachon chon mai boka valu pa chuan buan mun tlangwal te u kha lal nu le afanu kha tual chara khan han thing thit tir ula ti pa chuan lu ka a chuan lal chu a han tlo bok khup thlop maya mitenom pa buan mun tlangwal ten ingen na kan ti hlotlin nuwa nang hian kan hnunga feinen min u mamo tlangwal te kuta hian tuna hian pengat cheila chu ina salo via wang ti chu I riem tuna hian he khuwa I ro lo rel na thin nge a hian I chung thu karel veang buan mun valu pa thu chuak hi buan mun lal ro pui savunga ro rel ani e tuna hian I khuang e hi I chu sanang I fanu le inu pui hi chu I ruai theilawang in bum na tel lo in rem na siam duwa thu thun du na thin lung I put hun huna lal savunga ang chunga a khongai na iron dil don nia chuan I fa tele inu pui te hi sal angin kan en kollowang tin lal hi tu ma in zui kan rem tilova mi pui chu buan hun lama in kal vekang in lalin thu nu don na chang le lal dik na ngai na ni na kong aron zo a aron in lam le ta a khua le tui mi pui te ala riat phot chau chuan in khuang nge hian in lal hovin in rem na thu thlung ro pui tak nen in let leang buan hun sal om lo na khua a in lal chu in lo nga kanga chumi chunga huai kombol te ero chuan ran pot luk lova in nun cha sak bak in ma chon lowang ti in thuwa han sei chuan mi pui chu an ka hau lomani ber mai valu pa chuan khaile tlangwal pathum khan lal hi kot chu thleng han thla ula so fun le chome fun kha kentir ula he khu hi chu san ro se tin mi pui te u in ma mo chin lo in siam ro u in pe hun huna he khu hi kan hal vekanga buan hun khu in pan tawang buan hun khu a huai kombol le tur chu kal boi du su ti chuan in siam in lek ngal bok don nia a han ti chuan mi pui chu huai kombol ngam re nganom lo buan hun valu pathu chu zom lo ni hlau ni vekin an phedor dor hloma buan hun valu pa chuan in lama mo tur chu da hangang cheu chu tlangwal som ni in an lo veng bokang a han ti chuan mi pui chu an buai mup hle mai chu tia mi pui an sa hok tak nuai a chuan naupang nu te pon fen tlalek lekalo pota lo chiu ve chul nen ui lo vir ve sek nen chuan an buai trau chu atet chu ani ber mai valu pa tele pasal tha te chuan lal ina ro relin an thu khoma lal tuala tlangwal ten rongan bol su mai bok nen upa ten an han ngai tu chian nu chuan nak tu khi he khuate in buat sai nan pek bela atu khoen tira chua chu tha an ti tlan le zo ka wang chuan tlangau chu valu pa chuan thler tina chuan a han au tir ngal thuaya buan mun khotlang wal rual ten lungkol khua an han chu san chu mi puyan khom ho nu mai bok si nen chuan an chang chenuai nuai hle mai le pasal tha te le valu pa te chuan an che dan tura ro rel tlang zelin buan hun kholama tlangwal pani tan tir ngal thuain lal thil ni dan han thot wat turin an tir ngal thuaya lungkol khomi puiten an kholan theina hmuna tanga an khokang duai mai an han mu chuan
ไม่เชื่อแหละกุมอุปโตลำแต่ชวนมิตุยตละจอยนันทีร์ทรัพะลุงรัวละเล่นรัวกิมาอันมังไงเตเนนะอันเล่นน่าวังขัวไม่ว่าปะหันสังไม่จูอันทินลุงอาชวนฟ้าแต่สุนลุกเฮียลินอานานิไม่อมาโมอินอันเบียงมิตุยจูอดีร์จอยชวนนิเบอร์ไม่ภาษาชาร่างริมาชวนใครเล่มีปุยเตอีกัลตองอูแกนี่มินเดมสวงเจ้าอินลัลเล่ตลังวัลเตทุนุโดนเรานั่นแหละอันเทียมเราอันนี้ฮิเรงเราตูมาหันผัวง่ายอินอมเรารำกันดูตักเมวที่ฮิอินเชโดนเนี่ยหันติชวนมีปุยเตชวนเองติกะก็เซเลนนักเปียนนะก็เราตัวใจนักขัวฮิฟังเลอังอิโมที่อินมิตุยสูรจุงชวนอันหุชนสูอาเราง่ายแต่เสียอินโดนะเฮียนเองราชางเออัดชัวเลทินลุงอินโซตาลัลขัวเลตุยนี่ยข้อเวนหิมดูตานส่วนจูอินโดนะจูมัชนง่ายเลสีชีนะตูมากันโดดอนโลตีงดเทนิสีลวะลัลขัวเลตุยเวนหิมนักงะเกเป็นงำเตนูรับปะเกเป็นเทตูระมีปะฟันุนจูชัวลปุยลินจูมีปาเตตุมเลอันอินซิรตีร์นะอันนับปอยโมเบอร์เตจิงามีอันิสีอาลัลดูอามเลหัวมหับเราปุยดูลุตุกเตอฟังอินขัวเลขัวเลยดูอินชาลาอินเซมฮาร์อ่างายามีปุยนูนาวปุยสอยลวินอันตัวอ่างายเลสีชีนาจู่ลุเซย์ขราวปุยมีจากขัวเลตุยนิตูร์ชวนอาเคนเตลอ่างายเลสีชีนลัลโรเรลเทียมขัวเตอันเลียนทูระโรเรลเทียมเหล่าเตอันลุเซเลสีชีนาลุเซย์นูนาวเตนุนสุตุบาวเลดาวลุงอินการะอมอังเจ้านิเลสีชีนลุงกอลโคลัลเฮียนอาขัวเลตุยมีปุยเตหิมังอินเลไลนันตักในอินลัลชานีนะลัลเราปุยนีนะลัลลุคุมตูร์ชวนอนุปุยเลอาฟาเตอามีปุยเตตานเฮียนอาลูกีร์เลอังเอ็มเลบวนมุนตลังวาลรัวลเตชวนลุงกอลขัวเนนอันข้ออินการะชวนจันสมเลจันนี่อันเรียนหูชวนอันคอรามันเทงเวเดอร์ตัววาลูปาชวนใครเล่หลังวาลประคัดข้าคนละมาหันตันมาสตาอุลาเฮ้ยนูนาวอปุยนอินกันขัวกันอินสมลูตุบไม่โดนชวนเสียจู่วางินลัลเราปุยชวนมิลลงหมวกเตเสขดหลังวาลเตทินลุงอาจางไงนั่นแหละจากเหล่าโจกเตอันไงสักนาฮีรอนมุมาสเบอร์จิงะกันคนลัลปาจู่หลังวาลเลวาลูปาเตนกันดูอินกันเงเนอันตีฮันติเตเลฮันติชวนหลังวาลจู่มันโมตะกินขลัมปันชวนอากาลตันลนั่นละวาลูปาชวนใครเล่หลังวาลเตขานมีปุยเตหิฮันซลปุยจกิละชวนมันโมโตเลมลวินโคกดชัวปอบอลาชัมโตเลมลวินขัวกันลุดโดนเนียมีปุยเตขานให้ฮิเชเรงอุลากันดูจู่กันใส่ตองขานโกโมบอลเลลัลจุงาอันนี้เอโมตูจุงาปอเจ็ดลักตุมนัดหินลุงอินเลวปุตากันเฟชวกเจ้าอันนี้ชวนบัวมุนซาลามฮีอินลูขานอาจังขปังตีฮีอินเชเรงโดนเนียหันติชวนขัวจังลาลุตุกปอนิโตลวาชวนโซลหาดัมวังอินอันหันหาดัมขัดนูชวนวาลูปาชวนใครเล่บวนมุนโคชุงสุอีหันลูตังอุเมียงหันตีเลตากาชวนบวนมุนโคลำปันชวนลุงกอลมีปุยตำทำตักแต่จูอันชมลูตาวุดไม่เล่หุ่นเตอลูอินเฮร์เลตาเครตาชวนบวนมุนขัวแต่พอชวนอันบูเลบาลแต่จูอันลากหุ่นในโดนต่อฝังชวนภาษาชาเลมีป่าแต่ชวนโลละมาบูเวงแรงอินอันหุ่นในจูอันมันเล่อาจุลตสีอาลุงกอลขัวเล่ตุยอันคอมหอนตักแต่พอชวนลัลเราปุยสาวุงขัวเล่ตุยมีปุยแต่นุนชุงริลจูเรชวะมุชาวเวเซลินอันตันชวนจูขวดลูกเบลฟากเล่เช่นฟากจูเล่ต่อช่วงเหลาตีจูอันเจียงต่อเล่มายาอันลัลลาจูปัวแรงทั้งตาอังวังนี่อินเมลเล่ปลายเตเมลแรงหูตูระเฮาสีลวาลุงกอลขัวอันมาโมอังเตจูบวนมุนขัวชวนอันโคมกิมทกตะวังชวน
buồn hun khua chuan an ngai ngam ve tran to hle mai boka tlangwal som thum rual ten lungkol lama an bu le bal te chu en kol sakin athar huna chung tin ten sengin chu buồn hun lama khom le tur chuan lalfing le rorel thiam savunga rorel dan ani miu awangin an ril ru po chu a hlimin an ar khwal tri dreng to bik ran lova chun zom le zel tur